Vậy là hiện thì chuyện pa mà con này Reiek tlang London à sân vengthlang atangin Serluiah khat sang ke Reiek tlang London ni November ni som ni pakua ani a jing lam dar som le chan ve vela ni tangin chhuak a sân vengthlang New Plan Road anti thina tangin chukla kaya Reiek tlang an kal thena aram noi ate han ria thlak velte ki kan tumber ani a tin etiang han ti trekking hiking han ti te hi taksa risel na thaboka chui wang chuanin midang zel po han chau phurnan ke ni aya fitness tha te ke ni aya thiam na le hriat na nei zok te an chau phurna ni se tin heruam man na hi kan han siam do na kan han chhuak ve roi mai ni sang hi som pariata kan kalna kha ani a kan video clip thenkhat te khorapa avangin kan ti chhuak lo mai do na mani o kan ti deuh rum to a ama ro chu kal le mai te har sa si a chuwang chuanin om ang kan han rem khom ma kan han pum ve le hram ani tuna hian sakhi si lui an thleng thla trepa helai New Plan Road kan ti to patang khanin lui kan chu po thla lui kan thleng thla chi a bawro ka dai nuam khop mai lui dung hi tle mi dan dal deuh hlek avangin lo thei lo ti lowa chuanin lui zo lo mai la kan han ti dewa lui dung hi kal san thei la chin china chuan kan kal san zel don ani sakhi si atangin tlang no panga yan kan lut sawa mi kal tam lo niang kong vel apik ang ranga chabet vel po tam khop mai muang ang te thla kan han la anuam khop maya tin ram noi hrim tiang borok thiang hlim tak mai noya han tei hoi vel hi ril ru po hlima tin thil thalo han ngai tu tlat te hi are me maya ril lu chia te hi put tum yel mai la heng ram noi ngot noya hi chuanin chu tiang ril ru chu put are me maya ni fit trek khop mai tlang nuam pang thla zel khani helai hi thla te kan han la le lai lawk thina anuam khop maya kan panhi chau ni mai la kan ti tui thina kan hlim phian mai lam khu sekai tlang ani a thlang khu Reiek tlang khani to maya kulai khuanin Serluiah te mi sakhi si lui te han athlanga tlong lui te hain fin khom thla kalai sekai tlang noya khanin Serluiah kama ria thlak kan tumani lai chin hi chu kong hi amu bal lo le zual to hianin
rem dan ang angin kan kal thamop mop don ani nai thiang bera po thlak kha kan tum ani maya kan bek te hi arit thina e chuwang chuanin nai thiang bera serlui po kan po thladon ani la hi lo veng de ur maya mi leipui mi lo kan thleng thla hi thlam thadeu me lo oma an huan mong atang khuan in lui kan po thlenga zo malawan ram kan ti ngal tan kan ti kha ming panhi neya khulai lui khuan chu kan po thlale dona kong hi kong mu mal lom to lova tian ram noya kal thei angin kan kal thamop buk don ani hetiang titur hianin exer po kan lana sa kan fitness po a thavio chuan ka hria hemi tuma kan kal po hi bek ri tak kanaka chuan kong mu mal lawa kan kalangai don boka ti hrein in buat saina thatak nena ti kan ni a keima mi mal po mi ron zo tan tam thina ram kan ri hianin ina kan eile in pa nga yang hi kan ken thei lo awang hianin kan dait kan thlaka kan thil ei te kan thlak lo thei lo thina chuwang chuanin ama tang to in buat sai hi kan ti turani in buat sai lem lawa thil ti ve tong hi kan taksa chak dan te risel dan te lo in chen lowa tum lo dawin buaina le har sanna na sajok kan ton thei pha ani chuwang chuanin heng kan thil ti te hi in buat sai na thatak nena kan ti ani a phur thut thil ti ang chi kha chu iching tam lo ram samila a tha nge kan luite a nok khop mai thina heng te po hi kan soi lang le hrim hrim du ani bol hlo pai konga te mi puite phim khur zual zelila kan bol hlo pai danin kan mi zia atilang kan ti thin kha wang chuanin khopuya tanga kan bol hlo pai na hmunin a zir miau lo chuan kan luidung te hi a fai thei lo ani chu kan thre thar le theuh don nia nila lui kama thinglo om te po ti hianin bol hoina zam nei nuai maya heng hi mu se om thin em ani heng hi ring te na kan bol ho pai vek ani ti han ria da thawme lai lui dum te po nuam em a mun te a dai nuama a bo ruak thiang lim tha khop mai tan kan ti kan po thla trepa yan helai hi ngal tan kha ni to mai jok me kan chhuak thla trepa amun hi anuam khop mai no pan deuh lai phei chon in rin ni pian heng kan tlan thla a kan tui zu chen na thin ani hi om thla duai maya alaya hianin
Serluiah ti hian a luang thla mun hi nuam khawp mai a kuang a zau lowa li hi chu thuk ve deuh chang hi chu om thin kan pil wang thin ani amai ro chu a kuang hi zau lem lowa chuan lum khuar hu om deuh chuk mai a mi thenkhat soi dan chuan khung lai lum kuang li thuk ve deuh sia khuan sangala tanga chhuak thei to si lowa an volume ti te ani a thenkhat soi le dan chuanin a lung hi e kan huang hian ten a lai taka khuar thla ani a tui a luanga hei hi mol le lam atanga a le lam kai tur hian sangal tan kai thei mai ani lawa chuwang chuan heng lai hianin an ding khom thup thin ani an ti a chuwang chuan ngal tan an ti ta ni om tak ani tin an soi le dan pakhata chuan zo malawan ram ti ani boka a mun hi nuama pial tle pa par tha a mun anom em awang hianin zo malawan ram an ti bok ani ome November thlatawp pani a lungte king lui kamanga chuan lungte ala nal em em mai a film khurangai khop mai tluk sul pal thei na tam em em mai ni tan leng kier kan ti te hi a hmu nom ve em thina no pan lai pe chuanin sang le zual thina ni no pui tling dawa a niam ta ti na chuang lovin no pan lai pe ka chuanin a sang thin khop maya mun hi dai no em a mau muna kan lut chho le a lui kan zo to lo leng kir kha he la hau tak deuh leka a thlang loka kha ai sang kha la om le ngal mai dona wangin hian mau muna kan lut chhowa chuanin Serluiah kan po thla don ani Serluiah ne in fin na kan thleng thla trep to zo ka ti khan Serluiah kan thleng thla khua tlai deuh rui to a dar thum vel bor ya mai boro kan luam khop mai dai dup maya mona luama a lui kuang a lo zau deuh hret to bok nen heng lai a hianin buk sakna turem chang kan han zong anga chuanin Serluiah kama hian kan riak phat dawn ani zanin chu helai a hianin zol tha deuh a awm a ten riak ila kan han ti a buk te kan han sa chawp anga khual a vat lowa kuluk takin kan salem lo anga zan khan ri a tur chu mau tlem a zawng kan han sa tanga tam tak kan sa dawn lowa buk sak chok mai kan du sia in thlasung takin kan han sa tani thing le mau te kan hum hal thiam zel ta poi tula ma ro chu buk han sak chok dak dak te kan du awangin tung tunga po hianin lo thei lovin engan han sa tani a en o sam dawin buk kan sa anga o sam theng berin nak tu ka kan kalna tur la thui boka hian mau chhunga tui khi kan ring dawn ani mau hian tui thiang hlim tak hi a pai treuh mai a chu khi kan hmuang khianin tui fim tha tak mai chhung hian om thina tui pai kher ngai lovin mau huna chuanin tui hal dang chara om mi alo tur ani
mau chung a hian tui thiang hlim tak tak a awm treuh ani khianin tui kan chawi khawl ani mai a khianin zanin kan tla tur chu tui kan nga ta der mai lai hianin ti hianin buk khote kan sa anga thing le mau mang hnem lo zawngin thilo kalna tur lamte kan han ti phui deuanga atok mai kan ti a buk te kan sa zawa mau bura chokan han chuma sa te kan hem mina anin ei pura mutlam kan tin tu deuh mai dona zinga che chhuak ma le ngai don sia kan buk hi ol sam thiang bera sakani a banga le chuata te chunga te changel na le mau na te nang khor pum nok nok a ni hen zanin kan de tu chu ani mai ne chuan me hi kan chem tlai waranga chuanin lai thi pona buk chunga ran lung ron lu vak lo nan pona light kan da bokanga vak lo tur kan ngaya sleeping bag kan nei tha boka marko amuto a venge jinglam chu over thatek tok khop mai boruak chu hit var takani taya tam do kan ti kha yang mau na le ngi lo vel te chu hu ina hu veka taya tam khop mai sakol sam khop mai pani ria na tur pathum pali po kan leng chutiang ga chu ni lam thilo kal na lam hi kan an ti phui sui dewa aba kha chu ti phui lu tu ngai lawa chuanin tui takin kan bua som ta kan an bol le a mau bura so kan chum le a sa kan hem boka kan pile pu te hun la chuan mau bura cho chum kha alar thin em khama hian mau bur ki her re zelanga ya her deuh rang lo chuanin choki min rol lo thin ani chuanin uluk taka cho chum hi ngai thina bizo pasal tha thon thu te po kan ngai thlak thin kha chon her vut vuta an ti ni chan ka chu her deuh che na ngai thin ani sa kinga tin ei turi kan keng tam lo thian sim sima tam deuh ken thei ni lowa kan rit lu tuk thina chuang chuanin chaw te po kan ei ngek ngai lo bani tlem te kan eya tram hnem ani deuh mai ang chu amai ro chu tiang tu chuanin hun rei tak kha kan lo in buat sai thina ni thil kan ei tlema thil tam deuh ei renga ram kan kala kan ei tlem thut kha har sat na tum lo deuhin kan tok thei ni chuwang chuan a hma tang ga in buat saya khi kan cho chum te pa enula tam tak ani lo mi pan hi ei atan chun tlem in ti viu amai ro chu khi kan survive pui thei ani chulai zo ka chu mi zo te hian in buat sai na tha ne na thil ti ma chon hi izir zelang u ti kha kan han soitel le bok du ani a felanga chuanin kan kal sual le don ani kal na tur la thui ang ran khop maya tlong ka ranga Reiek tlang kan lon so dona apa kala ko khop mai ni pek fel zawa kal sual le than to don ani ngot chunga kan lut chho le towa lai kal na tura la thui khop maya maro chu hemin nulam kan kalna hi video clip te alo korap ta ka wangin dongin video kan da kim chang thei lawa poi kan ti khop maya
tunah hian tlawng kan lut thla trepa tlawng lui kan kan anga riak tlanga kan lawn chho dawna maro chu hemi bak hi kan video clip a chiat tak avangin duangin kan ron da thei talawa in mi hriat thiamna kan dil ngal ni sela tha ome dar thum vel han riak kan lut chawa ei thian pa thlengan mi lo mo ka ni ho hian riak tlang an riam dawna ni chuan mi jana Serluiah lama te kan riak to a ni jani na riak tlang an riam dawna thlenga hi ni riak tourist resort a hianin manager ani ni hian ani ho hian jani na riak tlang an riak chho le dawna ni kan leang kan soi khô thim to đi là fel to bầu có đại khóc to mày à vật to khóc mấy riak tlang hi sang về ang mốc xia chúng cho nên vật vía ang zanin po riak nam hun hi đi riak thin da lâu lampang kami tlang zol pa ngai khani lovin ta pak lama tanga lu chho kha kan ri na hun hi nia kan thleng chho chu a bo ruak alo vot ngang maya 7 degree Celsius alo le dai maya a vot tek tek khop mai maro chu ten te kan han kaya ten ta kan riak dona kan ten te a phui tha muta tui viawang kan local ha ve bok ne khenga thian pa re ka men lo ho ka soi ta ang hananin min lo dong songa chunga polom thu kan soi non le ni sela ten pakhat kan kai zawa pakhathi an kai ve le anga te kan kai zawa chote kanin ei pura an ti hawa tikin kan mua zinga dam takin kan thole a bawro ka lo nom khar mai anan hoi kuala bawro ka thiang tha em maya avot boka chonin thla te kan han la kuala thalak anuam le maya mi te angin thala thiam ni lo mai la kan bit atlung ve em thin ani phak to ka thla kan lak te mani hian moi kan han ti em maya moi lo ti ve mo anom thin ani pathian thil siam ro pui tak tak han mu te hi ril ru lim thin ani a chuan ti tur poi mong te ti zawin kan pek fela kan ho thale a trum kan bison kan ti lo thlinga tluang takin ani in le lo kan thleng le a kan lom khop mai in soi tu pathian chunga kan loma chuanin video min lo en saka min lo hlut sak thin tu jong jong te chunga khan lom thu kan soi bok ani